Awle kan video ah kan lo lawm leh vek che u. Vawiin chu kan rawngbawlna hmun hmasa ber khua ah kan va kal dawn a ni. New Old Kodigaon ah kan kal dawn. Old Kodigaon khua kan va tlawh dawn a ni hi. Hei hemi kawng tuna kan zawh hi mahni lawka kan hmuh chhuah a ni hi. Ngaihtuah hian a kal thei tih reng reng kan hre lo mahse a hma zawng khan kawng chu awm reng hi tiang hian an black top lo ta a, kalna chi kha ni lo bawk a. An nia engke nen tlan chhin teng kan tia kal theih ka ring tlat a ka ti khan an zawt a aw chhuah thei an ti a kal a. Motor in maw? A scooty a kan kal ni khan. Chu a kal thei. A lo kal thei ta a ni. Sawlaia ring lo ho zinga a kulmuk ho bupui kha kan hel ta a ni chu. A khat chu khat lo a sei zawk. A sei zawk deuh a khaw chhung ka kawng chhiat vang khan kan eng lo ta a thui deuh a mahse thui deuh a mahse a him ta a ni. Mahnia a u school a kan thlah khanin ilo khami kawng kha ni. Aw khami khaw chhung zawng zawng kha kan an hel vek ta a ni. Chiang e ka chiang e. Khami a u kan thlah nia kan penna khaw tawpa kan penna hei lama kawng rawn peng pakhat kha hei hi ni ta ni chu. Okay. A kawng te hi a te na chu tha phian ti rang khi. Chhoh nga nga rawh. Phit zo leh dawn tawh lo. A kawng a tel tuk mahse Mizoram kawng thenkhat ai chuan a tha zawk ang. Kawng te hi tha in ti a, keini field kan zawn lai Sanghnih leh pali vel chuan heng kawng chu khawi lamah awm miah lo va, current pawh an nei lo. Ram ngaw tak hi a ni ta a, thi an tum a sorkar in maw mahse an ni khanin hmun dang helai chhe vela ram an awmna tur awm chuang si lo a, tin an mahni tribal an nih avangin tlang rama hei keini Mizoram lama zoom cultivation kan tih ang chi kha maw. Leipui ang chi kha khating nei thin kha a ni ve ta, ram an mamawh ve ta a ni chu maw, nei zawhna tur kha awm chuang si lo ti hian eng lo ta a ni. Sorkar school pawh awm lo, engmah awm lo. Kya bola tha Jivan bhai chu akami na kya tha chu ha chung ho chuan thlai chin dan ringawt an zirtir a thlai chin leh a seng dan mandia pe mandia te chin dan maw. Vaimim hi tiang tlang rama vaimim chin dan te an zirtir ta a, chu bak chu engmah a awm lo. Chung lai vel chuan kan kal ta a ni. Tun hnuah chuan hei Sanghnih leh 70 nge ni aw 60 nge ni kawng hi an siam ta maw? Rei zia chu ngei tawh la chuan current te an phun ve ta a, hetah piah lawkah sawn Jio tower an phun mek. Jio na BSNL ve? Jio. Current te an nei ve ta a ni. Motor lut hmasa ber keng lut hmasa ber chu keimahni tho kan ni chu Pu Zahmuaka te an lo zin lai upa Bi Zahmuaka boral ta a ngaihawm in an sulhnu te hi hei hriat reng tlak a ni a an ni te Pu Hriata te an lo kal lai khan hemi kawng hi black top lo hei Mizorama NREGS kawng an laih kha ka tih ang khan ta tah chuan boral ta kan nau tikina bolero kan kalpui a kan hmang a kha motor lut hmasa ber a ni ta umm an en duh lutuk an fate chuan Naubarangpur an rawn thleng te chu Mumbai thleng ang an inngai an hawi vu vu zel mahse buaithlak ber chu tribal hlang an nih avang hian thil tih a harsa a ni. Mai oi oi oi. Helamah lo hawi rawh che ang ke. Pastor Jeevan leh. MK nen kan va kal ni pawh mi pathum an rawn inphur chho kha maw. He chho khawp mai hei tah te hianin keipawh ke in ka kal ve tawh. Kal tawh e lai kan kal kha kha MK pawh kal lo ni. Tah hian motor kan dah a tiraw ke in kan chho nal nal a ni. A piah deuh hlek a. Khaw pakhat zawk chu keimahni ina hming kan phuar a ni a, Tall Kodigaon, Upper Kodigaon an tih kha, New Kodigaon, Old Kodigaon kan tih sak a, official chu ni lovin keimahni bik teh kha ni mai ni chu maw, kan chhinchhiah theihna turin chu khaw pakhat zawk helam New Kodigaon kan tih lampang zawk chu a hnuai zawk chu an nihna a hnuai zawk an tih Tall Kodigaon an tih chu vawiin thleng hian motor a la lut chuang lo. Rawh ka ban kham leh tawh. Lam kha thu awm ho hi hnam hnuai hnung leh zawk te ni ta ni chu. Hemi keini na New Kodigaon kan tih Old Kodi New Kodigaon kan tih sak hi maw khaw pathum awm a ni chu veng pathum angin anmahni group of people te te khan in then ta a ni. Khalai awm ho khan hrang a chuan hetah pakhat an rawn lang leh ang. Pulzari kuda tiraw kan biakin kawt chiah awm ho kha kawrza ho kha maw a tiang ho kha an in pawh lo an in neih pawlh lo bawk. Chung ho taka chu khawih thiang loh an tih ang ho khan ni ta ni chu. Chutiang mi chu tunah hian Buzirguda china an sawi kha maw hei mat thar kan nei a helai tang hian an kal la ni chu mi khua khi an khaw hming in ang in tawm vek a mihring an dang a ni chu hriat em chuan an awm hrang. An an khua chu kan lut ta e. Ani. Hei sikul an rawn sak sak chu ni ta a ni. Tilai mi hi a thang ve deuh tawh hrim hrim a ni. Aw hei te hi interesting lutuk a. Tuna naupang ho an lo thut nasa. Saw saw tawngtai damlo tawngtai kan neih hmasak ber te a ni sa. Pitar kila thut reng kila dam reng thut. Kawt lo ke hi im chu kawn a sul a helai na vawm ril e an in su tep Bag hnih a ni ang ke pahnih ah maw hei hi rawngbawlna kan neih hmasak ber khua a nia vawiin chu Benia pawh hei a lo thleng ve thei a. Jam reh jam umm. Praise the Lord. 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 Kale. Praise the Lord. Hei khi kha import chakun a a hni ah chakun a hni tua chen a khih boss. Hei ma hei ma. Karento. କିଛି କପଡ଼ା ପିଲାମାନେ ବାପା ଆଣିଲୁ ହଉ ଭୋଟ ମିଶା ନାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ ସେମାନେ ଡେଲି ପିନ୍ଧିବା ପାଇଁ ହେଇଯିବ ହେଲେ ତମେ ଯେ ଯେ ଅଛି ତ ପଇସା ନା chuan aw kalsan tur a pahnih kha a ti ni chu ସରିଲା ପରେ ଏଇଟା ଫେରେଇ ଦେବ ଏଇଟା ତ ରଖିଦେ ବ୍ୟାଗ୍ ଏଇଟା ଫେରେଇ ଦେବ ଏଇଟା କାମ ହେବ naupang ho an phak thei lo kawr te kan ken sak a chuan a rawng te thawmhnaw te chuanin puan tlem te chutiang vel te chu a lawm nan kan ken sak leh vel mai mai a ni. Aw an ni ang rual. Beni hei hepa hian chuan a ha thei anga a u leh nu nu chu an lak lawh leh tawh a bakah field dangah khan kan lo pe vek a maw khan tuna mi chu an hak theih em em ka ring lo tleirawl ho te an nih loh chuan tiraw. Biakinn kan sakna tur lam kan pan dawn a ni a awm sawn la ti a a rawn tata bisi kha sir mari le oh oh Kem pa thek em à? Mày chỉ chỉ kiểu mang chỉ. Ừ. Khalamar khalamar. Ừ. Hei man pawh okay. Ancestor ma. Office ma. Azura hi la hi khi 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 ben zure kha la hi small house ma. Hemi khua a ringtu hmasa ber te inah kan kal dawn a ni. A hla khawp mai ang khua ang khaw chhung atangin a awm la. Chu a rim a nam baibing rim a nam hei hi englo enge kha baibing bing a nih hi bing lak mai te a chak awm a mahse a rim a nam vawng vawng mai ang ke khat tuar mai hei ui a rim ui. An khua atangin a hla tawp an in awmna chu Vawiin hi inrinni a nia tihianin kan rawngbawlna hmasa ber khuaah kan kal a nakinah kan kal chhan te kan sawi ang a chuanin hemi khuaa ringtu hmasa ber te inah tunah hianin kan kal dawn a ni hei an thleng tawh a maw an khua atangin a hla khawp mai an in awm na hi le a lo lang ve ang. Benny ready ready okay Ben Natlan tla. Bye bye. Takhe kole. Kan haw leh tawh dawn e.